ole ikopui bialpa khan hmangaih tak change hmangaih tak lo che ti ngai tu in kha ve fo thinem le ka hmangaih che ati fo chung pe in ilaring hlal fo thinem le ole tuna karon sei tu hi ilo tangkai pui nge ka pai sei ya hmangaih tak sat chem ti hlali tu chuan apula tanga top thlengin ulung tawin lo en turin kan ngen che a ole ai mi pa te hian an hmangaih tak te laka chuan ama sain uile zep an nei ngai lo ani ti kan sei duwa zep treat anei thinem ibula khan ti te lo ngai tu ta la chuan atlang pui nei mi pa te yan hmangaih na an la na a ka hmangaih che ti tong kam hi an hmangaih te bula chuan an hmang fo thiani chuan in kar thu alo chiat chang pokhan hmangaih thu che ibula soi chuak fo thina nga chuan in kar ti chezong in anungai lo pokang a hay mi pa te hian in an hmangaih tak chu an che chia le thil ti mangin mo thil an ti sak mang ten an hmangaih na an lan tir ve bok thina ni ti ha kan sei duwa chuan an hmangaih te hne na thil thaber ni ya an hriat chu uilovin an pathina an ti sak bok thina ni ti kha kan sei le du boka chuan inuna har sanate le mang anate alo thlen chang pokhan tran pui tu che in ain pe renga chuan i thil ti tu ma te khan thil tha nia hria chuan atui pui em chenga chuan ma po alak pui nge ang che ti kha kan sei du boka chu mai ni lawin imamo huna abik takin damlo ni khuwa i to chang te le buaina i nei huna pokhan phatna tu le thil tul tang chuan lam tu jong lawin aron lang thinang te kan sei du boka chuan imi je chelai alo omin siam tu che in azil fo thin chenga fui ve fo thin chenga i thil ti chin thalo te imi zia thalo te ilo nei ani pon sim tu che in a changun viawang che antina mi je thalo emo tin ri thei thil emo antinan kuwa sada antinan mai zial te atamanga khang ang thil chin thalo ilo nei ni poa zile fui idong ngai lo ni chuan hmangai lo che ani ti kha lo hra ta pang che chuan kar hlataka in lo chang po in kar hlataka in lo ani po in nge biak reng che achak thina nga phone message emo khang kha meyang kha khan alo phone thin pokang che ti kan sei duwa ngei ti nge an ti te azot thin chenga ati tu te le imu de hun tu te asoi cham chi thin pokang te kan sei du boka chuan atopera chuan hmangaih tak che ni chuan athik thu wa sewe thinang te ha kan sei duwa ni na hei tangwal tangnen in lo khosa thina ni ti hriata mu che poa athik ngai lo che ani chuan hmangai lo che ni ti kha lo hretop pang che chuan athik rual che khan aring tok che in zalian taka tir adu pok chenga chuan zalian taka thian ni kom aphal sak pokang aring tok emang che ti ha kan sei du pokani mangai na hian in rin tok na pe a kan mangai chu kan ring tok ani bialpa khan aring tok ngai lo che a aring lal fo thin che ani chuan hmangai lo mai thei che ni amaro chu ring hlal oma ilo fo thi ani ero chuan kha chu thuran ani ya chuti ani lem lova aring hlal zia thin che aring hlal fo thin engam le ka aring hlal fo thin che ani chuan hmangai lo mai thei che ni mangai na chuan in rin ton na mangai na chuan in rin ton na a thina chuwang chuan kan mangai chu an ring tok fo theri ti kha atop na kan sei thei chu ni se ole tun tuma tan chuan khati zong kha lomi le phot se ilo hlok pui ilo tangkai pui le nge ga be se ya chuan ngai dan te comments lama te lo nu chia le nge donia thil tu zong te in se fa in mang tha hun manum le ve kule